Lungngai mang an na ten ni tin min chim ka buai thin he lei she awm a kal dan ka thiam lo min tran pui ro in hnen lam ka rawn pan e lungngai mang an na ten ni tin min chim ka buai thin he lei she awm a kal dan ka thiam lo min tran pui ro in hnen lam ka rawn pan e i hming chawi mawi turin min pui la nangmah fakan min zirtir rawh oh oh i hnen kan thlen hma loh chuan ka kawng hruaitu ni zel rawh. Lungngai mang an na ten nitin min chim ka buai thin he lei she awm a kal dan ka thiam lo min tan pui rawh in hnen lam ka rawn pan e lungngai mang an na ten nitin min chim ka buai thin he lei she awm a kal dan ka thiam lo min tan pui rawh in hnen lam ka rawn pan e i hming chawi mawi turin min pui la nangmah fadai min zirtir rawh oh oh i hnen kan thlen hma loh chuan ka kawng hruaitu ni zel rawh. Ka lei taksa chau thin in lung ngaihna ten min chim buai thin mahse chakna famkim ka nei thin Lalpa chatuan thleng mi oh oh oh. Ka lawm e. Eunice zai thiam hle mai a, track te hi har thei thin si tiraw hla thlan te hi theu neu lo thei thin si a, tha tak hian i rawn zai thei thin a, i chhuan awm hle mai. Le thlan te tla bar bar in ka hria tiraw, an judge te comment i ngaithla huphurh deuh em ni? Huphurh ve tho. Huphurh ve tho maw? Tunge i huphurh ber han sawi teh, chumi chang chuan kan tan ang. An vaiin. An vaiin maw? Duhthlan a ngai pakhat chiah. U Joy a khawi em ni? A lo melh deuh bawk sia tiraw? Ni tho. Aw ni tho, U Joy atangin kan tan ang. Umm kan kan eng nge tinge i lo hu phur a i zai thiam teh reng nen. Eh hmasa berah chuan zan danga ka sawi ve ngai miah loh pakhat sawi kan duh chu kawr fual te hi rawn ha fual lam chi kha hi rawn ti deuh thin a, khang zawng zawng ka ngai khan zanin hian i nalh zawk. Ka lawm e. Khatiang chi kha aw eng nge a hming chu ka hre lo a engtin nge khatiang kha ka hre miah lo ta mahse ka hmuh dan chiah hian i inhmeh zawk a nih chu i bula mi aw i bula mi inzain a inhmeh ang khan maw chuan eh zanin hian ka beisei ai khan i rawn ti tawp hma a. A dang a awm leh dawn bawk lo tia mahse i duh tawk thawk khat a nih ka ring a hla kha khatiang chen kha a nih miau si chuan tiang in a awm lova i zai tha hle in ka hria a amaherawh chu umm nia kan sawi kar tla lawk ang e chhungte bai bai ve kan duh kha kha kan bai bai theuh hman ang chu maw kan tia kan sawi phawt ang a kan la ti ngai lo a kan sawi chhunzawm phawt ang a Eunice hi i hritlang hle tih a ni tih khan nimin hla kan zir atangin ka hre tawh a. Hritlanga i hnar a ping a, i pik hle ni tih ka hre ka ngaihtuah khawp mai che a, a hrim hrim tuin kan top four intihsiak zan result puan zan kha nangmahni vang hian ka mu thei lo hrim hrim a keimah hi chuti khawp chuan ka vei cheu a, ah ka rin aiin i rawn ti tha zawk a, ah i aw hi tun ang stage ah tun ang. A la dam ho zing, la dam ka tih awmzia chu la tling ho zingah chuan a special a dan hi a danglam hle mai a, in tha vek tawh na chungin nangmah bik hi chu sap hla te sa chhin la chu ka ngaithla chak khawp mai tiang tur hian keimah hian beiseina sang deuh hi la awm zel a, ka fak khawp mai che i zai tha ka ti tak zet a, ka lawm e. Tichuan ka bye bye ve nghal dawn mi? Aw. Kan ti vek dawn nih hmel a, comment kha tui awm tawh lo mai thei dawttu tan khan kan ngah khawp mai hei kan chhiar char chhiar tur kha tam ka ti mai mai ni kha tak tak a. Kan unau hi panga kan ni a, Joseph Zaimingthanga, Johnny Zaithanmuai, Jonathan Zaithansiama, Jenny Zaithanchhungi te kan nia, kum khatah vawi khat pawh kan inhmu khawm ngai lo a. Tunah hian an rawn haw khawm thap a, keimah inah an kan fate nen min en a ni tunah hian. Ka bai bai lo thei lo a kan unau kha ka inhmu khawm ngai lo ve a, chu chu aw in zavai in bai bai u le kha kha pakhat na nga dawt leh ka la sawi ve leh lawng aw zing tawng tawng inkhawm kal ngai lo group te ka bai bai bawk anga chuan Melody for Christ te ania nga chuan a tawpna bera ka sawi duh chu result pawn zanah chuan duhthusam in engmah a sawi thei tawh lo mai thei a, hei sawiselna leh fakna tam tak karah. Kan cho vang leh kan chak vang leh kan phu vang ni hauh lovin helai hmunah kan awm a, amaherawhchu a tawpna bera sentence khat leh kan sawi duh chu min hruaitu Pathian hi ka fak lo thei lo a ni, ka lawm e. Eunice i zai tha cha tuan a, hmansan i accident zauh sms hmanga an chhan zan te ti lo ka chu i zai tha cha tuan a chuan i nalh ka ti bawk a ka sawi tawh a kha chu kal tawh lo ang i zai kha tha hle mai tia kan sawi duh a ah ka kual duah lo ang a kei pawh ka bai bai duh kan bai bai ang a zanah hian ah zanin hi chu an chawl a taekwondo a ka thawhpui te ka dawn nge kha ngang ho kha electric veng yma hall ah hianin tunlai hianin ah fight league an nei mek a ka tawiawm tha thei lo hle mai a amaherawhchu anni hi min dawm kang a mi fel lutuk mai mi smart lutuk mai an ni hlawm a. Anni ho te chuan e aw naktuk zanah final an dawn a, chu chu a hmunah pawh ni se TV lamah pawh an se min lo en chak vek turin ka sawm cheu a. Tin, thianza ho ka puala tawngtai thin te, ka pual liau liau tawngtaina lo nei thin te leh Facebook, Instagram, WhatsApp leh phone call te, sms hmang te a message leh call chhiar sen loh chhan sen loh timi ang tawng mawi lo ni lo che kei ve teh lul. Teh chai mi rawn bia a, mi rawn fui a, hmangaihna thu leh duhsakna thu tha tak tak ka dawn na thin te ho te leh ka chhungte, ka nu leh ka pa, ka u leh nau te ah in za faiin an za vaiin chuan hian ka thiante zawng zawng nen The Cinderellas te, Beautiful Souls te, Circle of Friends te, ah Misual dot comers te a tam ang chu sawi chhen an ni lo ang in za vaiin bye bye u le. Eunice i zai hi a technical em em mai a, i hei kal zel la khatiang khan ka duh a, a chhan chu khawvela musician turu tak tak te hi general population ina an consume phak lem loh theih lem loh i an hriat thiam loh hi nia, chung ho chuan khawvela musician ropui tak tak solo artist ropui tak tak hi an influence a ni i ti mai ang. Chutiang deuh chuan ka class che a, chuvangin i i zai dan kha chhunzawm zel la, technical zawng khan kal zel la tin technical lem lo pawh ti chhunzawm la, a chhan chu mipui mi mi nawlpui music hre mang lo pawhin a an ngaihthlak veng veng peih tur te pawh hi chhawp chhuah a tha ve tho a tikhan a pahnih khan ti zel la ka duh khawp mai, zaninah pawh hian chu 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 chuan i zai kha ka compliment na ah ngai ta la, i a ropui ka ti a, tin music track te pawh kha hei. A harsa thin a, ei Vasengin eng nge ni nang atan chuan a harsa lo a, hneh takin i rawn ti thin hi ka lawm em em mai a, i i zai tha tak avang khan lawm tur ka hrilh che, i zai tha khawp mai. Tichuanin hei ram dang an tih ngai kan ka hre lem lo va, ka hmu tam lo a, Mizo te hian kan lawm em em mai a, Mizo society ah chuanin a tla nain kan pawm em em mai a in bai bai hi. Judge pawh khan kan han duh ve a, ka han ti ve dawn ni kei pawh i ka zin si ka ngah ang reng khawp mai a, Aizawl khaw chhungah ringawt pawh hianin Pathian zara kan unau chu pathum chauh kan nia pianpui te chu i kan ka zin si veng zawng zawng chu sawi lo ta ila an lo inhre vek ang a, i Aizawl khaw chhung bik ho bakah Champhai te kan naute ho lunglei lunglei te kan chhungte hnah thial ami te pawh an eng a. Chuan Aizawl veng tin reng mai ami, tin reng an tin tam hmel der a, veng hrang hrang ami ka unau theu kha. Le ka bai bai a tichuanin kan kan vengah khuanin Golden Street kan inti a, Electric veng Golden Street hei kan vengah chuan hming nei hmasa ber kan ni a, chu chu kan sawi lang kher duh a, chuta ka thenrual tha zawng zawng te ka bai bai bawk cheu a. Tichuan WhatsApp group kan venga admin ka nihna deuh bik chauh kha ka bai bai duh bawk a, chung deuh zawng zawng pawh chu kan bai bai cheu nih chu ka lawm e. Kan judge te kan lawm e.